Pathian le khabuthiang limilo chiarang Johana nena Isua Krista thupuan chua bungrukna thin chiana phel in biram no chuan chin chiana pasari zinga pakhat chu ahan phel lai kamu a in thil nung pali te zinga pakhat chuan khopuiri ang mein local ro ati kasia a chuan kahan ena tin ngai te sakorvar kamu a achunga chuang chuan thalngul akinga in anhena chuan lallukhum an pe a in hne chungle hne zel turin achuak ta a in chin chiana panina chu ahan phel vele thil nung panina chuan local ro ati kasia a chuan sakor dang asen alo chuak le a in achunga chuang hena chuan leata in remna lak sak theina le mi in tha tir theina an pe a in anhena khandai lian pui an pe boka in chin chiana pathumna chu ahan phel vele thil nung pathumna chuan local ro ati kasia a chuan kahan ena tin ngai te sakordum kamu a achunga chuang chuan bukna akinga in thil nung pali te lai atang chuan o angreng hian duli in bu pui te khong khat duli in barli te khong thum siak le wain ero chu ichesu ati kasia in chin chiana palina chu ahan phel vele thil nung palina o chuan local ro ati kasia chuan kahan ena tin ngai te sakor dang ka mu a achunga chuang mihring achunga chuang hming chu thina a ani tin mithikhua an aron zuya in khandai te tram te hri te leya sakol te a tilum turin chumi te hena chuan leimun lia thena mun khat chunga thuneina an pe a in chin chiana pangana chu ahan phel vele mai cham hnuaya chuan pathian thu awang le an pom hriatina thu awanga tha ti tharau chu ka hmu a in an ni chuan ring takin olalpa mithiang hlim le dik tak ingchen nge rorel lovin leya omte chunga kan thisen chuana phuba chu lalawa iom don le ti in an awa in an hena chuan puanwar an pethewa in an boy puite le an unaute an mani ang poka tha tur te chu an tha kim ma lo chuan an la ngak ri tur ani ti an sila in chin chiana parukna chu ahan phel lai ka en ringa in lirna sa takin alo nging ta a in ni chu samul sa ipuan angin alo duma tha po chu apumin thisen angin alo omta a in vana rc te chu theipui kung thipuin anwaya a helte atril ang mein leya atlata a in van chu le khabuzial mi ziala apo angin apota a in tlang le thliar kar tin reng chu an omna ta sonin an om ta hlom a in leya lalte milian te sipai ho tu berte mi hausa te mi chak te boy lo tin reng te chu pu ka le tlanga lungpuya chuan an biruwa tin tlang te le lungpui te hena chuan mindel ula lal thut pha thu mel laka le biram no thin urna laka min hliaro u a thin urna nirap thak tak chu alo thlen tak hi ti chuan tunge ding theang ile an ti a athu thiang lim lalpan kantan malsom ro se amen